Chuan hun te a lo kal a, chawlhkar khat zet a liam hnu chuan kan hnuchhui lai mek te in chu kan pan ta a, ka nau nen chuan. Detective Sangtea'n a lo hrilh hre tawh nen min lo welcome tha khawp mai chuan zawh tur ang ang te kan han inzawt a a pa thawhpui te lam chanchin te kan han inzawt chho va chuti mai chuan kan hnuchhui chu a awlsam dawn lo tih a lang chiang reng mai a a huphurh awm tawh khawp mai chutih mek lai chuan ka nau Sangte chuan an phal naiin an pa file te an lo check mawp mawp a a tul tur ang ang te chu han la khawm in a thawh hnihna atan chuan in lamah kan hawn a in lamah uluk takin kan han en fel leh zung zung a chuan hun lo kal zelin khami a thih nia case la tu police kal zawng zawng te kha police station ah kalin kawm ka dil a S_D_P_O phalna in tluang takin kan inkawm thei a chuan kan kal chho ve bek bek zel a kan chawlh lak te zawin kan hna zawm turin kan chhuk ve leh ta a tah pawh chuan kan hnuchhui lai chu tawp sen mai lovin thei ang angin kan la en dun zak zak a chuan khawlaia min enkawltu Superintendent of Police ah chawlh dilin hnuchhui turin Aizawl lam kan pan chho leh ta a chuan Aizawl lamah hnuchhui tura kan han chhoh chuan anmahni inah te kalin thil awm dan te kan han ngai chiang leh a an pa office lampang ah te kan kal a. Min lo welcome thain duhsakna tha tak kan dawng a ni. Tih mek ai chuan thil eng emaw lang thei tur awm ang chu a hriat theih deuh ruak ruakin a hriat a. Chutih lai chuan kei chuan ka sawi chhuak duh lem lo va, mahse ka nau chuan a hriat ang te chu min han hrilh a, kan hriat dan a lo inang viau mai a, ka ngaihtuahna a buai ru viau mai a, mahse engin ka sawi chhuak duh chuang lem lo va, chuan. In lamah kan hawng a thingpui ina kan thut muan hnuin eirawng te kan bawl dun a eirawng kan bawl mek lai chuan ka phone a lo ri a kan han chhan chuan an office ami pakhat a ban thu kan lo kan hre ta a chuan chu chu kan han chhui zui zel a kan rinhlelh an office a kan kal a kan rinhlelh tak kha a lo ni bawk nen chuan phai lamah kal turin a inbuatsaih a kan chhui ru zel a chuan Shillong lamah a kal ta a Shillong lamah sang. Detective Sangtea nen ka nau nen kal kan tum ta a, rokhawlhna avangin Detective Sangtea a thulh leh ta hlauh va, kan pahnihin kan kal ta a, tah chuan a thawhkhatna atan kan hnuchhuina pawisa lak a lo ngai ta a, chuan. Kan mamawh ang ang te chu awlsam takin an pe a, kan zu chhuk thla ta a, chuan hun te a kal chho a, kan inbelh chian kan inbelh chian hnuin Police station hnai bera puih police te puihna in kan man thei ta a chuan lockup ah te dahin tul ang ang te kan zawh fiah hnuin Aizawl lamah kan rawn inhawn chho ta a chuan. A thawhkhatna atana kan hnuchhuina chu a lo kan lo zo ve ta reng mai a ni.